Tun tuma ka thawnthu rawn sawi tur hi thil thleng tak tak a ni a, ngun deuhin min lo ngaihthlak sak dawn nia. Zan khat chu zan dang ang bawkin zanriah ei khamah kan chhungkua te chauhin thlamah meilum kan thut bial laih mai a, ruah sur cherh cherh leh chhun lama kan hnathawhna kan hah deuh niang kan mut a chhuak nghal deuh der tawh mai a, mahse a khawhar thlak bawk si a. Nuam bawk siin meilum thut bial pah chuanin kan titi laih laih a, thil chi hrang hrang kan sawi a, thlahrang te, politics te, eh Pathian thu te pawh aniang kan sawi laih laih mai a ni. Chutah ka nu chuan thingpui siam pah chuan kan pian hma chanchin min hrilh ta a, a sawi zinga mi tun thleng ka hriat reng pakhat hi a awm a, chu chu ka nu sawi ang chiin kan hrilh ang cheu. Kan indan hlim hianin in unau zing upa ber Mami chauh hi la awm a, bul tan tur kan nih vangin khawchhungah pawh in kan luah lem lo a, tuna kan awmna thlang deuhah hian thlam kan sa a, kan lut ve rawih mai a ni. Zawhte nen, ui nen, ar nen, in dang hlim chauh e tih loh chuan kan chhang che nghal em em mai lehnghal a. Chutia ramhnuaia thenawm pawh nei lem lo, keimahni chauha kan awm lai chuan nau chu ka pai leh ta a ni. Hna ka thawk nasa ve deuh te pawh a ni ang, ka nau pai lai hian ka hrisel lo em em mai a. Tichuan, naute lo neih a lo hun chuan khuaah naute nei turin kan han kal ta a. Mara chu huan lamah kan changchhiat em avangin kar hnih vel chauh khuaah hun kan hmang a, kar hnih hnuah chuan thlamah kan kir leh ta a nih chu. Tum khat chu leh naute chu dam lo ta tlat mai a, a khawsik kha nasa em em mai leh nghal a, ramhnuai atang chuan han tih vak ngaihna awm hek lo, a dam leh mai beiseiin tikhan kan enkawl kawlin kan enkawl chhoh ta a. Zan khat chu chaw ei khamah i pa nen hianin tapchhak kilin kan thu a, Mami chu muhil der tawh a, keiin naute khawsik sang em em mai kha ka pawm a, ka awi ka awi a ni. I pa ve thung chuanin naute awm a chulh tur a chulh lumna tur purun var hi thukah chuan a kang pah mawlh mawlh bawk a, tin kan titi pah mawlh mawlh bawk a ni. Chutia kan buai nak nak lai chuanin pawn lamah eng thawm emaw hi kan hre ta ni a rawn ri thut mai a, a rawn ri hrawk mai a, kan phu deuh dawr nghe nghe a, beng chhi hraiin kawngka lam chu kan va hawi phei a. Chutih lai tak chuanin kawngka bula zawhte luhna kan siam atang chuan kan zawhte var a rawn tlan lut rawk mai a ni. Meilum a rawn ai ve mai dawn emaw kan tia, mahse chhuatah chuan a ding ta reng mai a ni. Ka zuk hawi thla a, zawhte chuan min lo melh reng mai a, a beng a tun a, hei hlauh hmel ve ang reng deuh hianin ih min lo melh hru mai a ni. Mei eng leh lalṭin eng aṭang khan a meng tle rum mai lehnghal hian ka zuk hmu lehnghal a kei phei chuanin a khap miah lo lehnghal a, mak hi ka inti khawp a mahse ah. Eng emaw thil tawn te pawh nei aniang ka tia ih ka ngaihsak lutuk lem lo a ni tirah chuan naute khawsik bawk kha ka buaipui leh a ih tikhan marawh chu ka rilru ah khan zawh teh kha a lo lang leh thut a ni chuvang chuanin ka zuk en leh a a ngai bawkin a lo la awm a a lo che eih lo a ni mit khap miah lo hian min lo en kulh mai a tah chuan rapthlak ka ti tawh em em mai a ni ka ngaih that loh em avang chuanin. Eh i pa hnenah he zawhte hian eng nge hriat a min melh dan hi ka duh miah lo nia ka ti a i pa lah chuan zawh ka rawh a ti a a hau a ni tichuan a pan an hauh tak ve leh chuanin zawhte chu phu zuk a ih khum hnuai thim laiah chuanin a zuang lut ta daih a ni tlan lut ta daih a ni zawhte a tlan luh rual rual chuanin. Thlam chhung chu a reh hian an reh nghal tlawk tlawk mai a, ka awm nuam tak thei lo lutuk chuanin naute chu ka zuk en leh ta a ni. A lo che tawh reng reng lo a naute kha thawk pawh kha a lo thaw tawh miah lo a nih chu. Thianah thianah naute hi thaw tawh miah lo nia ka ti ni pa chu ka han hrilh tuar tuar a. Chutiang chuan in unau zing upa ber tuttu hi kan chan ta a ni. Tun thlenga mak ka la tih reng chu khami zana kan zawh te inah ka mit taka Che chang hauh lo min melh char char dana kha ka hrethiam thei lo ni mak ka ti a ni tunna thleng hianin ka mitthla la awm a ni. A ti a ni ka nu chuanin kha kha ka nuin a thil mak tawn min hrilh a nia nangni pawhin thil mak tam tak tawn in nei mai thei a comment lamah khan min lo share sak ve dawn nia. Zan khat chu kan chaw ei kham khatia kan awm laih laih lai khanin kan thenawm pa pu tawna kan tia a rawn leng lut hlawl mai a ka nu leh pa te nen khanin tikhan an titi a thukhawchang an sawi ho a ah keini naupang erawh kha chu sir khatah kan lo infiam a tikhan kan lo take kual ve a. Marawh chu an titi kha an tui ang reng khawp a zial te an tan a an pak hlat hlat mai a kan la mitthla thei reng a tichuan chutah Pu Tawna chuanin a ramvah chanchin kha a sawi ta a ni an tlangval lai an that laia an ramvah hun laia chanchin a thil tawn kha a sawi ta a nih chu keini naupang thawnthu ngaihnawm ti rual lek kha chuanin. Kan lo hre ve chak a niang chu a ti ti ko tlang khan kan va dak ve ta a ti ti ta he chuta thil sawi chu tun tumah hian rawn share cheu kan tum ang a amah pu tawnana a sawi ang deuh in kan sawi dawn a ni. Tum khat chu ka ramva haw lam hianin sakhi tlan deuh mai sunhlu kung rah em em mai hi ka hmu fuh hlauh mai a chu chu sunhlu kung bur bawr bul bawr velah khanin sakhi hniak kha a awm teuh mai a a hnu kha a thar bawk si a umm a va han khan tha em ka ti a. Ih sunhlu kung atanga feet za bawr vel thingkungah khanin sang ve deuh takah khanin thangte ka siam a thangte ka dawh a tah chuan ka thu ta a tah chuan le thimhlim atang khanin ka thu a marawh chu eh darkar hnih vel Kan chan hnu pawh khanin eng thawm ri va mah kha ka hriat tak si lo ah kha chuan umm zanin chu a lo chhuak dawn lo nih hi ka ti a, thingkung atang chuan ka chhuk a, riahbuk lam pan tur chuan ka inbuatsaih ta a ni. Tichuanin khami zan kha chu favang thla kha a eng riai mai a. Thli vawt hi a tleh deuh seng seng bawk a, a reh khawp mai a khami zan kha zan a nih tawh vang khan perhpawng leh ah khau hriang tih vel hram cherh cherh tih mai loh kha chu ri dang kha hriat tur pakhat mah kha a awm lo a, a reh khian a reh deuh tlawk tlawk mai a, chutah leh rei pawh ka kal lo ang thui pawh ka la kal hman lo ang tih ah khanin ral lehlam atanga eng emaw hram sava hram ni awm tak mai hi ka hre ta a nih chu. Ding meuhin ka han ngaithla ka han ngaithla a ih eng sava hram nge eng hram nge tih ngaih ih hriat tuma ka han ngaihtuah pawn ka han ngaihthlak pawn eng sava nge ni tih ka hre thei reng reng lo mai a ramsa nge sava nge eng chi nge eng hram nge kha ka hre thei lo a ni khatih hun lai kha chuanin khang lai bawr vela sava leh ramsa hram te kha chu ka hre thawkhat viauin ka inhre si a engva tak chu ni ang maw tiin kan kal leh ta tichuan meite ka tan a kan pak talh talh pah a kan kal leh kha thui pawh ka kal lo ang tih ah khanin ih khami thil hram ka hriat ah kha mi rawn hnaih deuh telh telh ni hian ka hre ta a nih chu ka han ngaih ka han ngaithla leh deuh vang vang a kal muang chang a han kal pah khan a rawn hnai telh telh mai khan ka rawn hria a chuan tirah chuanin han ngaih that lohna em em pawh chu ka nei chuang lo a sava hram mai mai aniang ka ti a amaherawh chu umm ka zun te kha a chhuak a zun ram thiar khanin ka han han ding zawk a zun ram te a kan thiar a kal leh mai kan tum takah khanin ka bul lawk thing buk em em thing buk ve deuh mai ah hianin atang khanin sava chu rawn hram ta a nih chu umm a va han hnai ta ve ka tia ka rilruin eng thil chiah nge maw a nih le ka tia ih ka torch light khanin ka han chhun kual a ka han en kual a amaherawh chu engmah kha ka hmu lo a ni thing kha a buk deuh te pawh a ni maithei engmah kha ka hmu thei lo a eng nge maw i nih chu le ka tia. Ka han kal hnaih chilh a, thingbuk hnuai atang chuan ti hian ka han en kual a, thing kha a lian deuh bawk a, engmah kha ka hmu chuang lo a ni. Marawh chu chu thil hram chu a hram ngai khan a hram reng bawk sia, a va huai sa reuh aw ka tia, umm i duh tak tak a ni maw ka tia ka thut hmun ka rem a. Eng pawh chu ni la ka chang chhuak ngei ngei ang che ka ti a, tichuanin a bul ah chuanin thut hmun chu ka rem a, rem deuh hian kan thu a, tichuan zial dang te chu kan la kai leh a, ka tan ta a ni. Hmarawh chu a hram lauh lauh bawk si a. Hram reng chung si khanin a chang leh ka han en ih torch light in ka han phet kual leh a ka hmu chuang bawk si lo a ni. Tichuan rei fang kha ka han nghak ka han chang vang vang a umm kan in ah engpawh chu ni se ka tia ih. Kal leh kha ka rilru ta deuh a nih chu. A zan te kha a rei tawh ni khan kan hria a. Ka bula ka thutna bula ka zial bung kan han en kha han chhiar deuh thuak kha sawm vel lai kha ka lo zu hman a nih chu. Ih a hun ka chak rei thawk khat ka thut rei thawk khat a ni. Marawh chu sa thil hram kha la hram lauh lauh a ka han phet kual ngial a. Engmah kha ka hmu bawk si lo va, a tawpah chuanin umm ngaihthat nan ka tia ka silai kha a mu ka thun a, mu zep kha ka thun a nih chu. Tichuanin a hramna a zawn nia ka han hriat ah khan ka han phuh thawp mai a silai kha, silai puak ri tur ah khanin ah chu thil hram pawh chu a reh ta hmak mai a ni. Tikhan ih engmah thlawk chhuak leh thil ih kahthlak tur kha a awm chuang lo a, thing hnah han ṭilh ur ur bak kha chu engmah kha ka hmu lo a. Chuanin torch light te khan kan chhun kual leh a, engmah kha ka hmuh tak loh vang leh thil hram ri kha a reh tak hmak avang khanin umm ah zan te pawh a rei ta ka ti a tichuan kan insiam a ka bag ah te pawh khanin ka zial bung te chu ka zial bur te chu kan rem tha a tikhan kal leh mai kha kan tum chiah kha le a nasa mang kheng mai hian ka hmul thi hi rawn ding ta sung sung mai anih chu engmah thawm hre chuang bawk si lo engmah hmu bawk si lo khan ka hmul thi khan a mel lo khan a rawn ding sung sung mai a umm a tha lo tawp mai ka tia tichuanin riah buk lampang chuanin riah buk pan chuanin ka haw ta anih chu. Tun thlenga ka la hriat thiam theih miah loh chu umm kha thil kha eng nge niang aw hi ka ti thin a, a ti a ni Pu Tawna chuan.